Nimahsela, chuang ni zawhah chuan kan chhuak a, kan kal ta a. Unaute chuan an zaiin an nupui fanaute nen daipawn thlengin min thlah a. Tin, tuifinriat kamah chuan kan thingthi a, kan tawngtai a. Dam takin kan inti a, lawngah chuan kan chuang a, an ni erawh chu an inah an haw leh ta a. Tirhkohte bung 21 chang nga leh chang ruk. Paula leh Kohhran hote rei tak rawng an bawl ho hnuah inthen a lo tul a. Tuifinriat kam thleng thleng an inthlah a, inthlahlel tak chungin chibai hnuhnung an inbuk a, dam takin ule an inti a ni. He chang hmang hian Holy Fire team ten Sawl Enga Presbyterian Kohhran chauh ni lo, Kohhran dang nunna bua kan hming chuanpui zawng zawng te dam takin ule tiin chibai hnuhnung kan buk ve che u a ni. Hei kan lo thlen tirh atanga min dawnsawn dan te, Mutbu nuam tak min thuah dan te, riahna hmun in lo peih fel vek min hahpui hle a ni tih te kan hria a. Tin, chu chauh nilo in team mamawh eng nge ni, inthlahrung suh u, kan upa ten an ti deuh reng a. Min vil hneh min dawngsawng tha em em mai a. Tin, chaw eia min sawmtu ei sen loh kan dawng bawk a. Tin, a khawtlang mipui hrim hrim a nawlpui in inhawng hle tih kan hria a. Kan chungah in tha em em vek a, kei phei chu naupang te thlenga kalpah belum lama an biang pei hram duh chi ka nia, in inhawng em em vek tih kan hria a, lawmthu kan han sawi nawn leh bawk a ni. Paula te chu lawngah an chuang a, chibai nunung dam takin an inti a, keini erawh chu lawngah a ni lo, naktuk chaw ei khamah kan chhuak thung dawn a ni. Thlah tu nei lo ni hi mualpho thlak ve khawp mai a, naktuk che khamah min thlah theuh dawn avangin lawmthu kan sawi bawk a ni. Tin, pakhat chauh a tir kan rawn thlen phat atanga ka ipik em em na leh zaninah pawh la reh chuang lo erawh chu awm a, Khawlaia pachang, patling, patuai, pavalai, rui chha chha mai hmuh tur la awm fo mai erawh hi chuan ka rilru a chhun na em em mai a. Khawngaih takin pa te u, in fa te, in tu te, in thlah kal zel tu te tan Pathian malsawmna thleng tur hi dang chat suh u. Zu tel lovin harh fimin khawvel ep ngam rawh u. In rin aiin a nghawng pawi ang. In nupui fanaute ka lainat lutuk. Chuvang chuan patling in pianpui pawh a ni lo zu hi, in pang ti chawrh pawh a ni lo, thlah thei loh thu a awm lo. Patling in tih tak taka i tih ngam chuan i thlah thei chiang a ni. Hero chu ka lawm a kim lo a, rawn kan bawr ho leh te nih ngai chuan Pa pual hian tih tak taka beih nawn leh hi tul ka la ti ngawih ngawih reng a ni. Tlai pawh ni se Lalpan hun tha leh zual min la buatsaih sak turah pawh ngai ila, hei Kristian chhungkua atangin he rawt nei chhuak a ni tih te kan hria kan lawm thar hle mai a, Kristian chhungkaw crusade te pawh kan la hawi tlang ve leh turah te pawh ngai ngawt ila, Nge ni min lo kham viau tawh zawk pawh chu kan hre lo a, keini chuan kan kham lo cheu a ni, a chhia chhia in kan ngai ve hle mai cheu a ni, nge kan pi te pawh lo thih hlek loh tur a ni, lo dam tang tang ula, in thawk chhung in thi dawn lo, thawk char char tur a ni, i ngaihawm dawn, sawl eng pangpar mawi ber chu kan pi te hi in ni. Biakinn cheimawina zawng zawng aiin in mawi, in hlu, Sawleng boruak hi tha niang kum lam tam in ngah tlat mai a, hei hian kohhran a ti ropui zual hle a ni. He tawp zan te nia vanram lam han hawi chak chak sermon pangpar deuh te pawhin beisei thei a, tin Kohhran humhalhna lam te pawh kan upa ten an beisei mai thei a, a puan darhna lam te pawh tawp zanah te chuan a awm ber te zinga mi pawl a nia. Tin, upa speaker ka nih vena laiah Pathian ram thil pek te leh kohhran inrelbawlna lam han sawi te pawh hi awm ngawih ngawihin ka hria. Amaherawhchu chu kan boruak hi a la zo lo em mai a, kha lam zawng zawng dah tha khan Tul tih ka sawi leh dawn a, ngaihnawm min tih lo zawng pawh a ni leh mai thei e, le Pathian thu thianghlim i lo ngaithla ang u. Timothea thawn hnih bungli chang khat atangin chang sawm thlengin Pathian thu i ngaithla ang u. Pathian mithmuh leh minung leh mitthi ngaihtuahtu tur Krista Isua mithmuhah chuan a inlarna leh a ram chhalin thahnem ngai takin ka hriattir a che, thu chu hrilh rawh. A hunah te, a hun lovah te pawh bei zel rawh. Dawhthei taka zirtir chungin an thiam loh hriattir la, zilh la, fuih rawh. Zirtirna dik an ngaihpe lo hun a la thleng dawn si. An bengte zet avangin anmahni duh zawng angin zirtirtute an hnenah an khawm zawk ang a, an bengte chu thutak lamah an chhungawng ang a, thawnthu lam panin an peng tawh ang. Nang erawh chu engkimah fimkhur la, hreawm tuar la, chanchin tha hriltu lam hna thawk la, i rawngbawlna ka hlen rawh. Kei zawng tunah pawh hlanin ka awm mek a ni si a, ka chhuah hun a thleng tawh e. Intirsiana tha chu ka bei zo tawh a, ka tlansiana kawng ka hlen tawh a, rinna chu ka vawng reng tawh a ni. Tunah chuan felna la lukhum chu ka tan dahin a awm tawh a, chu chu Lalpa ngaihtuahtu fel tak chuan chu mini ah chuan mi pe ang. Ka hnenah chauh ni lovin a inlahna ngai apiangte hnenah pawh rang takin ka hnenah lo kal hram rawh. Dema chuan tunlai khawvel hi a ngainat avangin mi kalsan a, Thessalonika khuaah a kal ta si a. Kreska chu Galatia ramah a kal ta a, Tita chu Dalmasia ramah a kal ta bawk a. Nang erawh chu engkimah fimkhur la, hreawm tuar la, chanchin tha hriltu lam hna thawk la, i rawngbawlna kha hlen rawh. Lalpana thutak mal min sawmsak rawh se. Amen. Le i rawngbawlna kha hlen rawh tih hmangin zaninah hian kan sermon hnuhnung kan khar dawn a ni. I rawngbawlna ka hlen rawh tih hi KTP ah te, Pavalai ah te, Thupuiah ka lo sawi zauh zauh tawh a. Sermon panga a ka then thin zaninah hian pakhatah kan han chhung fin dawn a nia. Hau tak dawn khawp mai a, a lo rei ta deuh a ni pawhin in mawng a kham hle khan thin ur lo ula, in mawng a kham lai khan speaker chawn engtin nge nat ang, a hrawk engtin nge thip ang tih kha ngaihtuah tel ve ula, chuvang chuan in mawng kha pahnihin nghat chut lo ula, thing khat an ring ngat ngat ula, A pahnihnaah chuan tih veleh koki lehlam an thlak ula, mawng koki vawi thum inthlau meuh chuan a thu malsawm rawh se kan ti ve turah kan ngai dawn nia. Sawi zawh hma chu ka sawi tlat dawn zanin chu ban hmain sawi zawh hram kan tum ange, i rawngbawlna ka hlen rawh. Tlem te background ka luh chilh hmasa anga Paula hian kan Bible ah hian lehkha thawn 13 min hnutchhiah a, a contribution a tha khawp mai a. Chunga lehkha thawn 13 zingah chuan Zel chhunga a tan mek laia a ziak bik hi Efesi, Philippi, Kolosa, Philemona leh Timothea thawn hnihna te hi zel chhung atanga ziak a nih bik avangin zel tang lehkha thawn an han ti bik a. Tin, zel tang lehkha thawn rau rauah Timothea thawn hnihna hi a lehkha thawn dang zawng zawng ah hian danglam bikna a ngah em em a, tam em em mai a. Paula lehkha thawn dang zawng zawng hi Paula hi mithiam mifing tih takah chibai buk nei a uar em em mai a. A lehkha thawn a te nena inhmuh leh beiseina a nei vek a, reilo te chinah lo kal ka tum. In hnena ka lo kal hunah tlafiang nena mi ka lo kal ang. In hnena ka lo kal hunah thlen in tur min buatsaih sak rawh. In hnena ka lo kal hunah ka ṭah khum palh ang che u. In hnena ka lo kal hunah ka mual pho dah ange. A lehkha thawn a te hi inhmuh leh tumna an ei vek a. Amaherawh chu he Timothea thawn nih na a ziah lai erawh hi chuan a hun nunawng ber rawm zelah a hmang tawh a. Damin zel a chhuahsan tawh dawn lo. Lalpa hriattin a chiang beng bawng a dawng tlat mai. Paula hi rawm zelah vawi hnih a tang a. A tan hmasak kha chuan a tang nuam viau a, house arrest ang deuh chauhin khawpui chhuahsan phal lo a ni mai a. Thiana kawm phal sak a nia, khawlaia len phal a nia, khawchhung chhuahsan an phal lo chauh kha a nia. Amaherawh chu he lehkha tawna ziak vawi hnihna erawh hi chu a dan dan hi a chep khawp ta mai a. A kut leh ke kawl bun chungin an thlung a. Kha zelah khan Paula hian nghah dang pakhat mah nei lo a, Rom sipai ten a lu an tan chhum ni leh darkar chiah he zelah hian a nghak a ni. A dinhmun hi a chhe khawp mai a. Pathian pawhin chiang beng bawngin a rawn hriat tir tawh bawk a. Chuvang chuan kha zel kha damin a chhuahsan tawh dawn lo. Tunah pawh hlanin ka awm mek a ti a, hlanin ka awm mek tih Mizo background atang chuan kan nun a khawih lo a ni maithei a. Kha tunah pawh kan chairman in team lam atang tawngtai tur an sawm a, thawhlawm hlan turin an sawm a, kan thil pek te i ram zau nan kan hlan e kan ti mai a. Chuti vakin kan nun a khawih vak lo. Amaherawh chu Juda background atang erawh chuan Juda pa in hlanin ka awm a tih tawh chuan a serious hle tawh a. Juda ten inthawi nana ran an hlan fel tawh chu maicham ki ah an thlung tawh a. Chu maicham ki an thlun tawh ran an hlan tawh chu Puithiam lal lo kal hun hunah tihhlum a ni dawn a, chu chiah chu a nghak a, chu chu hlan awmzia chu a nia. Paula'n hlanin ka awm a tih hian a kut leh ke kawl buna min thlun beh mek naah hian ran hlan tawh a talh hun nghak ang khan Rom sipai te ngawn hnamina ka nunna hrui an zai chah hun ka nghak mek a ni, a ti a ni. A dinhmun a chhe tak zet a, Doctor Mawla phei chuan Timothea thawmhnih la pawlin a ziah laia a dinhmun chhiat zia lam tang a nei lo zia hriatpui meuh chuan Timothea thawmhnihna hi mittui far lo chuan ka chhiar chhuak thei lo a ti hial a ni. Amaherawh chu Paula hi chutiang dinhmunah chuan ding mah sela, a lehkha thawn pum pui han chhiar hian a lu tan chhumna hmachhawn turah khan a nun ram hi a buai eih lo a, a nun ram a nghing lo a, a zam lo a, dawi aw a chhuah lo a, a hnung tawlh lo, a hniak a phawi eih lo mai a. Ama nun lamah chuan a buai lo. Amaherawh chu buaina ruk a nei a, chu chu Timothea lehkha thawn chhan chiah hi a ni ta a ni. Chu a buai ruk na chu hei hi a ni. Ani kha chuan lu an tan chhum hunah a lu tan chhumna dawhsan kha a trophy dawnna tur lungman tam kawngka puia luhna ni tur a ni tih a hria, kha lamah chuan a buai lo. A buaina zawka chu ania thih hnuah khan tih duh dahna la tawp dawn lo. Ringtu ten la ti duh dah dawn chauh. Martha te thisen a la luang dawn chauh, an la vak vai dawn chauh. Chuvang chuan Kristian tam tak ten an tuar peih lo ang a, an rawngbawlna an hlen peih lo ang a, khawvel lamah Thawnthu lam panin an peng tawh ang. Juda sakhaw hlui thawnthu lam thlahtu bul chhui lamah an kir leh hum hum ang a, an sahimna an zawng dawn a ni. Chumi karah chuan Thlarauva fahrin Timothea hi ani hian a rawn phatsan ve mai palh ang a. Tihduhdahna karah meipui leh khandaih a rawn hmachhawn hunah, thingzaina nen an vau hunah he Timothea hian chanchin tha hi a puang ngam lo ang a, a ngawih bopui mai palh ang a, chanchin tha meichher a lai a chuai ang tih Paula hian a hlauthawng zek zek a, harsat nei a sutlang zo lo ang tih kha a hlau a ni. Chuvang chuan a hun nunga bera lehkha a thawn ta. Timothe, nang erawh chu, nang erawh chu tih hi sawi thui hi ka chak lutuk a, mimalin nang erawh chu i thiante chuan an phatsan vek che a ni thei. I khawvel thian te chuan an phatsan vek che a, mahni chauh pawh i ni ding a ni mai thei e, nang erawh chu mahnia khawvel ep ngam, mahnia kraws malpun ngam, Hallelujah! A nawlpui tur kal vang ni lo a, khawvel thiam ten zu no an dawm leh vek, kan kem lupui ten kat an beng leh vek tawh a nih pawh a, mahni a inkhawm ngam pachang, mahni a lam tual a mal lam ngam pasal tha chu mal tlat na hmunah a chiang. Kan team senior te veng a rawn kan bawl lai hian inti pasal tha hi a awm a, pasal tha hi a inti em em mai. Kei chuan pasal tha ka ti hlawl lo a. Insawi thei zuah zuah pasal tha dik an awm lo ka ti. A insawi thei khawp mai. A thil hmu te reng reng kha sakei leh sakhi inchibai ka hmu te ti. Vana pa pawn a hmu lo ang. A rul hmuh te khan lian khawp a, ka rul hmuh len zia len zia chu hreipuiin kan chek mai a, a ngek tuar mai ang thi. Lian pawh ni se ngek ngai mi khi chu ka awih lo. Chu pa chu lawm kan thianpa chhungten min hrilh a, a inla pasal tha viau a. Mipui awmkhawmna ah hi chuan sakei te savawm te nga tan mah ngai lo an ti. Mahse vawi kha chu bawng chu sahna ah savawm a rawn lang thut mai a. Savawm te chu chaw fun ngai hek lo. A hmuh hmuh hi chaw fun a ni mai. A rawn lang ta hlul mai kha an hlau khawp a ti. A sam hi kawh a suang thei a ti lawm. A hlauhawm a ni. A favah leh chem pawh paih daih a hlau lutukin a tlan chhia ti. Mahse zanah a nupui leh fate bulah chuan ti hian zuk ti a ti, Ka bawng chu sahna savawm khan ka lo ka le a ti. Ka tih tha ye ti mai an ti vel a, a hmui ka chhawk lo ka lawm hle rawh se te ti a, Awi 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 chhawk hmanin a awm lo. Tlan chhe daih la chem ber pawh pai tawh hlei nen a tuka fapa va lak tir alawm. Hetia a tawp zana kan lam sur tlut a tluk a, lam in chhem vang tawn a, a hul hul boruak a reh hunah nang erawh chu mahni a cross bungam, cross hi zawn hut hut tura pek kan ni lo, mal but tura pek kan ni. Aw, khawvelah mimalin kan piang a. Mimalin khawvel kan ep ang a, mimalin kraws kan pu ang a, mimalin kan thi ang. Muani nen kan thih rual loh chuan ka duh lo tih chi map loh. Rorelna ah pawh mimalin kan ding dawn, kunga nen kan ding dun duh. Chutia tih chi ni lo. Vana lawman pawh teamwork, team angin dawn tur a awm lo. Lawmman sem nia khai le vana lawmman dawm turin Koran hmeichhe secretary lo sawm ang an ti dawn lo. Mimal a dawn tur a ni. Chuvah chuan mi dangah buai suh. Thian i neih leh neih lohah pawh buai suh. Mahniin khawvel mal ep ngam la. Nova hun laiin ka ti khawp, khan khawvel sualin khawvela chip hneh a nih lai khan Novero chuan mahniin khawvela mal ep hniah Lalpa'n mithlawngin a ding nghet thei. Hallelujah! A ropui a ni aw. Sodom leh Gomorrah ka ti khawp an sual lai khan Lotero chuan fanu pahnih ka nei, mipa tuma pawl bawlhhlawh lo virgin hmeichhia fanu pahnih kan nei a la ti ngam a nih chu. Lalpa ropui rawh se. Mi chuan rui huai huai ang, sawn an pai huai huai ang, ka thian nun a pai se kan pai ve mai teh ang tih ngawt chi ni lo. I thian dangte chu in ru hut hut mah se, mahnia Lalpa duh dana taksa vawng thianghlim, mahni hmeichhiatna, mahni mipatna vawng thianghlim, zuno dawm lo tura mahni kut thunun thei chutiang nang erawh chu Hallelujah! Mi malak Lalpa hnung hi zui ngam a ngai a ni. Aw, pasal tha te mal tlat na hmunah chiang. Huho ri hulh hulna insawi pawr a ni lo. Ral an lo tlakin, sapui a lo hnaihin, pasal tha chuan mahnia mal ep turin a che chat thin ang hian thlemna pawh mal put tur a ni. Huho a kan awm lai hi Satan an min rawn thlem tlu puk dawn lo a, khawvel kan mal ep chat chatnaah hian kan tlu thin. Chuvang chuan nang erawh chuan kima fimkhur rawh. Hriam tuar peih rawh, chanchin thlai sawi peih rawh, naktuk zanah pawh rilru sawi zan, changna sawi zan an hawng dawn, ding suau suau ula, hla thlang sup sup ula, midang tu man lam lo pawhin mahni mal lam ngam rawh u, i rawngbawlna kha hlen rawh a ti ni. Paula chuan, Kei zawng ka hun a thleng dawn ta, ka chhuah hun a thleng dawn ta, intihsiana tha chu ka bei zo tawh, felna la lukhum chu ka tan daihrawm tawh. Present tense in a sawi lo a, future tense in a sawi lo a, felna la lukhum ka tan daihna awm tawh, past tense. Intihsiana tha ka bei zo tawh, past tense. Engkim hmachhawn turin ka inpeih ta. Ka chhuah hun a thleng tawh. Ka chhuah hun a thleng tawh tih kei ka sawi tel lo i ka ui tlat mai a. English Bible ah chuan The time of my departure is at hand a ti mai a. The departure time has come te a ti a version thenkhat ah chuan. Greek Bible ah chuan ka chhuah hun a thleng tih hi Exodus tih a hmang tlat mai. Hebrai Bible ah pawh Exodus a hmang tlat mai. Exodus chu kal chhuak tihna chu ni ngei a. Aigupta ram atanga bawi atanga an kal chhuahna bu pawh Exodus bu, kal chhuahna bu tih chu a ni ngei a. Amaherawhchu chu Paul-a'n ka chhuah hun a thleng, ka Exodus hun a thleng a tih hian kal chhuak Exodus hian kawh bing panga a nei a, lunglen thlak zet zet mai a nei a, duh duh lam hawi a ar kawh chhuah ngawt, kawng hnuai ang e kawng chungah tih ngawt a ni lo. Heta Exodus kal chhuak ka chhuah hun a thleng tih hian kawh panga a nei a, pathum lek kan sawi teng, a panga chuan sawi sen a ni lo ang. Pakhatnaah chuan. Lawng a zin chhuak dawn tawh a, a departure a chhuah hun dar leh minute a rih tawh a. Vaukama thiante nen chhungte nen an inthlah a. Tichuan lawngpu chuan vaukama an lawng hrui thlun chu a zai chhum ta a. Vaukama an thlunna hrui a pawt phelh a, lawng a che hrut hrut a kal tan ta. Thliarkar dang daihah lawngin a kal bawhpui dawn. Kha thliarkarah khan a kir leh tawh dawn lo. Inhmu leh tawh lo tur a lungleng em em a lawng a kal tan a kal chhuak laia kha Exodus Paula'n ka Exodus hun a thleng a awmzia chu lawng hrui an zai chhun mek ang khan Rom sipai ka ngawn lam chuan ka nghawng an chuk tuah ta ran mai le. Ka nunna hrui thlun chu lawng hrui thlun in an zai chat dawn. He khawvel vau ka mithihna lawngin min phur chhuak ang a, chatuan vau ka mah min thlen ang a, he khawvel hringnun ramah ka lo kir leh tawh dawn lo. A lung a leng a ni. Chuvah chuan Timothe, ka lehkha i hmuh rual rual an rang takin lo kal rawh, i man hunah ti lo, rang takin lo kal rawh pawh ti lo, lo kal hram rawh, dama min la hmuh hman i duh nih chuan ka nunna hrui thlun an zai chhum tawh dawn e, a lunglen thlak a ni. Tin pakhat leh ah chuan pahnih chauh ka sawi mai ang aw, kal chhuak tina kawh leh Exodus chu. Miin inti siak a beih a, intlan siak a ni maw? Eng event pawh ni se, mahni taksa an inla chhel a, an inla fit a, engkim an insum a, rim takin thih thaiin an bei a. Tichuan inti sian an bei zo a, trophy an sem dawn. Chutah lawm an dawng tur hming an an puang a, mipui thut na atanga platform an lo chho thauh thauh lawm an dawng tur phur em em an lo chho thauh thauh lai kha kal chhuak Exodus tih hian a kawk a ni. Chumi awmzia chu Paula hian Paula luan tan chhumna hi Rom khawpui dai kilometer hnih a hla a ni a. He Rom khawpui dai kilometer hnih a hla a lutan chhumna platform kha tap per purin a pan lo a, hlavin a khur dur dur lo a, meng zuk zuk lo a, trophy dawng tur hlim taka platform a lo chho thauh thauh ang hian Paula chuan a lutan chhumna chu a chatuan trophy a dawnna tur a ni tih a hria a, hlim takin a lutan chhumna dawhsan a pan a ni. Hallelujah! Paul hi a chiang vet vet a nia aw, thihna awmzia hi thawh lehna awmzia a chiang, vana lawmman a chiang em mai a ni. He lehkha thawn a thawn hnu lawk hian Lalpa hriat tir ang nge in Rom khawpui daiah chuan an chhawm chhuak a, a kut leh ke kawl bun chungin an chhawm hnak hnak a, Krista vanga mithiam ni si, eitur tha mu zo lo, dodang em em mai ka chau takin an lam ka dat dat a, lam tang a nei lo, thlavang hotu a nei lo, a riang ngawih a ngawih a ni. Chutah lutan chhuna dawhsan a pan chat chat lai te khan unau tu vanram ka kal chak em em chan chu Paula hi ka kawm chak a ni. Khalai lutan chhunna dawhsan a pan laia Exodus ka chhuah una thleng i tih hian i rilruah eng nge awm tih ka ka zawt chak lutuk a. Mahse zawt lo mai la Bible in amah nge in a sawi chiang tlat tap chungin a pan lo. A lutan chhunna dawhsan a pan mek lai pawh khan Philippi bung thum chang 13 hnung lama thil awm te chu theihnghilhin. Krista Isua Pathian chu lam ko chhan lawmman chu hmu turin thiam chin lam chu ka pan ṭal ṭal a ni. Korintho ni bunga chang khat kan awmna lei a in i thiat mahsela kut a sak lo chatuan a awm reng tur vana in nghet chu kan nei. Hallelujah! Kan hriawm mek tak tun mi khap kar lek awm tur hi nakin a ropuina lo lang tur nen chuan tehkhin rua la ni si lo. Hallelujah! Rinna mitin thlir rawh kei chu ka thlir thin. Helai thu ka chhiar te hian mut hmunah mitni luang ngua a ngawin pawl a che tlai hi rinna mitin ka thlir thin a, ka lung hi a leng em em a ni. A lu tan chhunna dawhsanah kawl an tuk kuakah a nghawng an han nghat chai ta mai a. Kawpza chunglam an ker kuak an han uai thla leh a. Nghawng tawh chaih maiin an han hmer chip a, Rom sipai ten thu tawp an siam tir a, Kristian engemaw zat dang an thlir tir bawk a, thu tawp an sawi tir a ni. Paula, i thu tawp siam rawh le, i thu tawp sawi rawh le. Kaisara hi Pathian a ni tih puang la, he thihna laka ta hi zalen ang. I phatsan duh lo a nih chuan i lu vawi nan kan tan tawh ang. Putar i ni tih lung chu kan duh lo. Isua i rin nei phatsan la, Kaisar i Pathian a ni tih puang la, i zalen a ni mai. Thu tawp an puan tir a, an en thap lai chuan nghawng tawh chaih mai an chilna hnuai atang chuan thu tawp a rawn siam ta. Krista hmangaihna laka ta chu eng nge min then ang? Khandain emaw, ṭamin emaw, saruak nen emaw, tihduhna nen min ṭhen angem ni? Ṭhen suh e, chung zawng zawngah chuan min hmangaihtu avang chuan ropui tak a ngamtu kan nei! Hallelujah! Chutah Rom sipai ngaw hnam an phe zawk a mai le, Paula lubung a per nawlh tam an mithla zel teh le. Paula lubung a thaw thei tawh lo, ka ang chap chap mai te Rom sipai ten an rap a, an thlir lir a, an nuih saw a, Kristian dang an thlir tir a, en roin hotupa hian a at man a tel ta. A ngawng an tan chhum atang thisen a chik zuai zuai an leng awr awr a, an rap a, en ro Paula hi an mu sit a ni. A riang mang e tharu. Mahse keini chuan Paula lei taksa riang lutuk thlir a mittui seng tur kan ni lo. Amah pawn a duh ka ring lo. Unau tu a lu an tan chhum chiah khan thlarau lam ro hlum belah min vawn tir a tih kha. He lei taksa chawi ral tur hian Paula thlarau dal tu a ngei kha a lu an tan chhum rual chin Paula tak tak a thlarau chu a tak sa chin a chhuak nawlh tawh a. A lu an rah lai te, a taksa an rah lai te khan Paul a awm tawh lo. Eng ho Paul a hian tih lai hian Paul a kha a taksa a awm tawh lo. Khawnge a awm? Unau tu, Lal Isua leh va mipui ten an lo hmuak a ni. Hallelujah! Paul a lu tan chhum atanga a thlarau chhuak nalh mai chu Lal Isua'n a lo pawm chat mai a. Paula, Paula, Hlau tawh sual e min en rawh, i Lalpa Isua kha ka ni e, min en rawh. Damaska khawdaia i nena inlar Isua kha ka ni asin, hlau tawh suh. Mihring in eng mah ti thei tawh lo che. Enteh i lei taksa vaivut a siam, vaivut a kir leh tur khu thlir teh. Paula lan thlir ang an rah lai te khan ho a va ti dawn. Paula, Elisa chu mei tawlai lirin ka pan a rawn hruai tir a. I Pathian chu sawi nai sawi fo thin a nih kha. Chuvang chuan Elisa kan hruaina mei tawlai lir ngei chu ka pan min ken tir a. Elisa thutna luiah khan thu rawh le, kei kiangah ka rawn thu ang. A van mipuite hnenah ka inlei sai rawh u le. Ka pa hnenah kan haw chho dawn a ni. Meitula lirin van ram lam pawn an chho vut vut mai ang a. Van kawt thler an an thleng ang a, Paula, i lawm an dawng turin kal rawh le. Van kawt thler an kal chat chat mai ang a, a lei taksa an hmuhsit lai khan. Aw lungman tam kawngka pui a lo inhawng ang a. Hmangaihtu Lal ropui bera vengtu tha ngei khan Lalpa hlei khan hmangaih ban pawhin a lo pawm dawn a ni. Hallelujah! Mitthla in a hmu chin teh. Vanah tlang auin a au ang a, mithianghlim Paula a lo thleng e. Martan la lukhum khum thei tur mi ropui a lo thleng e, an au dual. Duah lama chhung lam atangin van zai pawlin a awi bawk ang a, hnung lam atangin van zai pawlin a awi hut hut bawk ang a. He leiah miten ka ui ka ar an ti lo. Krista vanga retheihna tinreng tuara chhantu nei lo ngei a mai khan vanah chatuan chawimawina a chang dawn. Hallelujah! Kei pawh chang chuan hlawh nei hlei lo a kan vak kan vak ve mai te. Mi biakin hall ah lungphur pangang pheng pelep thak pui pui karah kan an inhmut a kan insiam rak rak mai. Fanu te kan nei ve a, fa te kan nei ve a, nupui te kan nei ve. Thlenin te ei rawh in rawh tih nghak a kan han thu ve rat reng mai te. Mahni mutbu kan han khai tawng tawng reng mai te. In tha pui pui mai ah kan han thleng a, ta leh chan ve kan nei lo, hlawh kan nei ve si lo. Ka ngaihtuah chang chu ka hnuk i ul ve teuh chang hi awm thin. Mahse hei ka chhung thlir ngai lo a, ka thlir thin a chu Paula te Lalman din hunah khan kei ngei a pawh chu dinhmunah chuan ka la ding ve ang a, ka Lalpa hian bawl tha leh rinawm i ti tha e. I punawmna a lut rawh min ti ve ang em? Rawngbawlna hlemtute vana arsiang an en hunah hian ka eng ve lo palh ang tih ka hlau thin. Unau tu, he leia tuar nei vana lawmman ah la chang dawn. Hallelujah! La lukhum hlua ka la chan ang. A sap la chuan an exchange it someday for a crown. A ropui ka ti lutuk exchange it. He leia Krista vang kan re theih, mi ha ang kan ha ve pha lo, mi ei ang kan ei pha lo, mi hme ang kan hme pha lo, mi zahawm an ropuina ang kan ni pha lo. Mahse maw, engtikah maw chuan he leia Krista vang kan re theih ve na kan chah ve leh exchange it someday for a crown. Lallukhum lu nen kan la inthleng dawn. Hallelujah! Khi lama ropui ve i duh chuan he leiah Krista tuahna tawngpui ve ta che. Engatinge hriawm i tir thin? Kan kraws put hi lo rit deuh mah sela, a kawng a lo kualin lo thui deuh a nih pawhin Paula la rawngbâwl hna hlen a, Lalhma hlim taka ding ang khan zel vengtute an che dawh loh thawm hriat tur a awm tawh lo ang a. In vau leh in vuak tuar tur awm tawh lo ang a, rel ṭam leh ṭam chhawl a tuar ṭhin zawng a zawt a tuar tur a awm tawh lo ang a. Hallelujah! Keini pawhin chaw chu kan hma hian a la thleng dawn. I chanchin sawi turin varin a la kawh ve dawn che a ni. Chuvang chuan i rawngbawlna ka hlen rawh. Zaninah hian beidawng suh. Beidawng reng reng suh. I rawngbawlna kha hlen rawh aw min ti a ni. Inrin loh lam te kan hawi thut teh ang. Hlen tih hi hlen tih tak hi thil pahnih kawh a nei a. A pakhat zawk chu a rei lam sawina a ni phawt mai. Hei zirtirtu in awm nual a, school naupang in awm nual a, in sport ve thin ang a, zonal sport te a awm a. Annual sport te pawh a awm a, relay race te kan ti a, hundred meter race te kan ti a, kan intlan siak ve thin a, keipawh ka bei ve nasa mai thin a. Intlan siakna re rengah chuan a tira vung hlurh hi lawm an dawnna a ni lo a. A tawp finishing line, a tawp chinai phul, a tawp hrui pawh, a tawp a ribbon an lo dah nge kha va su chat a, an chinai phul rap khu sat tan lo chuan tawmpawng tlan chak ringawt kha awmzia miah lo, a tawp thlen a ngai. Chuti a nih chuan hei tunah cross kawng zawh turin bul kan tan chiah. Follow pawh kan tawp dawn chiah a nia, a dawt chiah hian intihsiakna kan tan dawn chiah naktuk atangin. Chaw intihsiakna ah chuan vana lawm an dawn vei duh a nih chuan pianthar hlira follow up tawp zana lam vung hlurh ni lovin Hallelujah! Destination a tawp hi kan tlan thlen a ngai tlat. Rei daih. Fuat ngah tlo hei hi Lalpana duh a ber a ni. Saizawpui leh Satel intlan siak a inhre reng turu. A tirah Saizawpui dawk zawk zawk mah sela Satel zawkin lawmman a dawh khat a dawn khalh tlat ang khan a tira vung hlur ni lovin a tawp tlan thlen tlan chak thei lo a nih pawhin mi tiangin speed a chak lo a nih pawhin. Talent i dawng nasa lo a nih pawhin a tawp i thlen chuan Lalpan Lallukhum nen a lo hmuak ang che. Hallelujah! I rawngbawlna kha hlen rawh. A kawh pakhat uar deuh mai sawi duh ka nei a. Hlen tila kawh pakhat leh chu a rei lam sawina a ni lo. English version hi chu ka en kimin ka hria ka phak chin chu. Eng English Bible mah hian hlen tih a rei lam sawi nan an hmang lo vek a, Mizo tawng hian hlen tih a rei lam sawi nan kan hmang teh tlat a. Amaherawhchu a tawng bul lamah pawh hlen tih a rei lam sawi nan a ni lo, a takna lam sawi nan a ni tlat mai. Fulfill thy ministry, full prove your ministry tih te a ni. Chumi awmzia chu thawh rei lam a ni lo, rawngbawl rei tawh lam tih lam a ni lo, seniority lam pawh a ni lo. Pathian rawng hi i bawl tlai emaw, i piang thar har emaw, i piang thar hma a ni emaw, i bawl rei emaw, i bawl rei lo emaw lam ni lovin Pathian rawng i bawl chhung hian a rawng i bawl sak Pathian mittlung zai! Hallelujah! Lalpa lungawi bu nghat a nghat khawpin Pathian lungawi nui var a var khawp hian i rawngbawlna kha in lem. Nilai zan thupui hawng a ni emaw, Sunday school ah pawl ila a ni emaw, sermon short sermon mi sawi a ni emaw, thawhlaw mi khawn a ni emaw, buhfai tha mi khawn a ni emaw, Inna tlang a ni emaw, eng thil pawh ti la, a rawng i bawl sak Pathian lungawi a hmuhnawm a tih tur khawp hian i kraws pu lai hi van mi ten an thlir che a, an hmuhnawm tih tur khawpin Lalpa rawng bawl rawh le a ti a ni. Lalpa ropui rawh se. Laodikei kohhran ang chauh mai lum si lo, vawt si lo, lum pial pual, Sardis kohhran ang chauh a thi reng si a nung ang a lan ber tum leh si, mahni ngaihthana tawk lek a rawngbâwl, mahni ngaihthana tawk a lek a mahni in ti lungawi chawp rawngbâwlna mai mai hi a tawk lo. Hei temple zaipawl te kha Lalpan Ngati nge in rimawi te bengchheng in zaipawl te ka ngaithla peih lo in tang in ting tang ri te bengchheng la bo ro engati nge Lalpan a tih in inthawina kut sa te ka hne ka hne engati nge Lalpan a tih temple zaipawl kha Lalpan bengchheng a ti ni lo a thlarau thianghlim tel lo a an zai kha Lalpan beng a chheng a ti a ni. Thlarau thialim tel lova an music sound track a man to lead guitar zut che ruai a ruai ri ngawt kha Lalpan beng chheng beng chheng Hallelujah chuvah chuan solo te u group zai te u zaipawl te u bial zaipawl te u Lalpa hian a ngaihthlak chu kan rawl kan aw a ngaithla lo a zaitu thinlung a ngaithla. A zaitu in i thinlung khan Pathian a fak em? Thlarau in Pathian i chawi mawi em? Chuti a nih loh chuan maw i aw control hlawrh hlawrh hle mahni Lalpa chuan hlerh hlawrh che hian Lalpan i hne a awm. Tunlai kan gospel artist tam tak music video te khi chu en peih loh ka ngah mai. Love song sa law law se tih ka ngah mai. Lal Isua hmel lang lo lutuk an make up chhah luk khawp a inhnawih a, mit hmul an an chep er tun mai a, chutan an dum tlu mai a, an maimichhing pawh hi meng reng ang hian an lang a, dum ku a awm a, tap sela an mittui a luang dum ngawih awm si, mit hmul lem rit lawih tham an an tar lang a. Awi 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 music video gospel an an sa ve a, an mit hmul chep er aṭin an focus tir vel an meng no vel. An kawr la chuan thlak che an a tlar khat nan sa zawm a tlar hnihna a phi zawk a kawr sen a ha, a tlar thumna a kawr eng, a tlar lehna a kawr tial, a chang hnihna a sam darh uaiin a mu. A chan thumna a rua do a ho e en peih lo fashion show hi ni reng zai thiam lan hmel that tum te kei chu ka peih lo hmel chhe bawi khawp in zai la maw Lalpan hmel tha ti ang che hei vawiin te kha kei chu Zaipawl an ka hal a lui khat te ania. Pavalai ka ngen cheu a hun chep tak rin an zai a. Zep tu chiang lo thiam chu in thiam lo ni. Mahse an nung em ka hallelujah tuar tuar mai. Zah ka sawi thei lo. Lalpa hian maw thiam a en lo. Thlarauin Pathian kan fak em? Lalpa ropui nan nge kan tih mahni lar nan? Vawiin ka chu mahni lar nan chu ni lo chiang a ni. Chuti ualin a turu lo. In aw chhuak reng reng kha a to luah mai a. A khawpel zai luah luah mai zai mawi kha in tum lo reng reng mai a. Mahse Lalpan ngaihnawm a tih hian ka hria. Keipawn ngaihnawm ni ka ti em em mai ni. An tawp phut mai te kha a bon e. Hla chang sei tawk a hmeichhia nen an run lui an tawp tlang hmak e. Mipa hi chuan pa ni rem rem mai a. Khawmpuiah te hian engmah an mamawh lo, thlenin ten inbual rawh an tih mai inbual sain kan lo kal hman an ti. An thu khawm i lawi chal rim a nam huk mai a. An rim che zualpui thup nan hian lawng par an inpe sap sap. Khuang leng vai lo an neih chuan tawk der. A bak hi ngai dar thlang pawhin mamawh lo, tui pawhin mamawh ve lo an ni chu. Hlan zir pawn an thiam sa ngat hian zir a. Hla pakhat zir thiam tur pawn pahnih khan an ti tau hman sia. An la neih chhun te maw a hlu a nia, an nei tlem na an kawl nung. Hei TV a lo la a, lungsum hawn a lo en ve leh ngei ka ring a, min rawn chhuah chhal em lo ang chu maw. Lungsum ah sawn pavalai kan din ve a, hla pakhat hian zir thiam a sual a ka bo tawh hnu te an van hmang thiam tak. Christmas tuk a zai pawl ah zai turin an tia sual a ka bo tawh hnu an sa. Kum thar tu kan ruat leh sual a ka bo tawh hnu an ti. Good Friday a zai leh sual a ka bo tawh hnu ti. Easter a zai leh sual a ka bo tawh hnu ti. Kan din chu ni ve si. A pia sakawr dai a rawngbawlna kan nei a, a inngaih bawk a, anmahni zawk zawkin kan rawn zai teng an ti a, hla thar an neih ve tawh a ni ang chu maw, hun a rei tawh bawk a ti, an rawn kal a, sual a ka bo tawh hnu bawk a ti. Mahse a nung reng mai, a mak lutuk, a nung reng mai. I maw hla thar dap chak pawh a ni lo. Kan nei sa nung taka ti thei hi Lalpan ngaihnawm a ti, Hallelujah! Tunlai zaithiam te maw a hu hu tam lutuk te kei chu ka ngaih thei lo tunlai hla a hu hu ka ti mai hre ur ang an pawh ka hre lo tunlai zaithiam tak tak hi chu an zai tawh lo ania ani tak tak ania tunlai zaithiam an zai tawh miah lo an chhem heuh heuh hman deuh a KTP ka thusawi na nula pakhat rawn zai phei a thiam lutuk a a aw chhuak tawh hnu te a hip let ten ka hria a mak ka ti inkhawm banah kawngkhar bulah ka man te te a ang teh ka ti enge te ang mai rawh ka ti enge i hrawkah khawl i dah a ni ka ti phone light in kan chhun i ho rauh a ti. I zai thiam nang i zai pawh nei i chhem ka ti amah lah khan nui zem mahse maw aw control lam a ni lo Lalpan a zai tu a thinlung a ngaithla rawngbawl na hlen tih hian chu chu a kawh a ni thlarau in Pathian i fak em thlarau in Pathian kan chawi mawi em mahni invawrh lar tumin a mi rawng kan bawl thu kan sawi Ni love, Soli Deo Gloria, Pathian ropui nan chauh, Pathian ropui nan chauh, keini chu ropui ve lul love, ropuina lukhum min paihsak la, i len lukhum rual chu min chhup chhuah rawh, Gethsemane daivaw chu min hruai thleng la, Kalvari rama reh min fam, min fanpui rawh. Tunlai conductor ho pawh chu hei zaipawl, Kohhran zaipawl ah hian pavalai zaipawl hi Zei line an inkal leh tawh mah maiin ka hria. Hman deuhah Kohhran pakhat Pavalai Zaipawl an bialin an hmanah khan Mizoram hmun hrang hranga Pavalai chak zual ho kha an chah khawm vek a, an Kohhran a lian bawk a sum ten ngah a, kal man zawng zawng, haw man zawng zawng DA an tum sak vek mai bon khawp mai a. Chumi tuma speaker tura min ruat ṭum mak hi ka ti a, an bulah pawh ka ti. Kohhran Zaipawl hi chuan mawi an la zawng vak lo. Pavalai zai pawh zawng mawi in van zawng em em ka tia. An sawi va vai ka maw? Tuman an vai tawh lo reng reng, an maw dan lutuk a, an hui phei a, an hui kir leh, an kawk zai a, ti hian an ti, an sum tawp chaih chaih in, in va ler e ka ti. An vai pup pup tawh lo. Hmanah te tian an ti bup bup a, tunah chuan an ti an mit ten an ti maw? Pakhat phei chu a uar lutuk na lamah thutthleng in tla leh nghal a, ka rilru te te chuan tha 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 i ler em a ni kha ka ti mai. Modernism tunlaina changkan duh luatukna biazai pawl khan rilru nang em? Tunlai bial zai pawl pawimawh uniform a to tawlh tawlh a, sound track a to tawlh tawlh a, zai nung lo tawlh tawlh in ka hre mai. Mahni intum chawp a kan zai reh reh thin lai te kha a nung zawk mah mah ten ka hre tlat tawh mai nia mawle. Pawla leh Sila zai chuan zan laia ngaithla tawh sual kawl bula phelh Hallelujah! I solo a ni emaw, Golden a ni emaw, Trio a ni emaw, Duel a ni emaw, Zia bia zai pawl, bia zai pawl a ni emaw, Lalpa tha takin min zai tir rawh tih hi vawi khat mah dil tawh suh. Lalpa thlarauin min zai tir la. Ngaithlatu sual kawl bun pher khawpin thlarauin thil tih thil a nei min zai tir rawh. Hallelujah! Hetiang hi kan mamawh, zai thiam kan lah, zai nung kan nei tlem. Ngaithlatu pianthanna khawpa thlarau a zai thei kan nei tlem. Thusawi thiam kan ngah. Mahse, ngaithlatu sual kawl bun pherh thei khawpa Paula leh Sila anga thusawi thei, zai thei kan nei tawh lo. Kan ram hian sawi chu kan sawi thiam lutuk. Chuvang chuan hlen tih hian a rei lamah chuan a takna lama sawi a ni. Kan hawl zau deuh teng, in mamawh dawn tlatin ka hria. Khuangpu te thleng hian kan hruat teng. Hlen tih hian tun thla ka khuang pu dawn, tun kar ka khuang pu dawn tia kar khat i han vuak khan hlen i ni lo. Revival i va chhuak em ti kha ni. Aw, khuang pu in tui lo tawk a, tung thek, tung thek, taksa chetna nei ho pawn va hlum vek a ni. A ni lawm. A lo en veng em aw youtube hi in dah dawn a ni sia amah lah chu ka hre chiang ropui khuang active taka va peih mahse varang duh miah si loh hi awm a khati zai lo lo la kan thlarau boruak thar a rawn thleng ta mai sia le khai vuak ran a hun lutuk tawh chetna nen an rin a hal a lut tuar tuar tawh mai sia. Milim pakhat mang ang tawh lutuin khuang bulah a va su thin, a hrethiam si lo va chawm pawh khat a tawpah Mizo tawng a hrilh a ngai ni hetia Amen Amen vaw rang rawh vaw rang rawh Amen vaw rang rawh khuangpui pu khan vaw chung hian ka duh duh danin ka vua ang hei ngaihna awm lo. A ri atang reng hian maw lam chak awm zar hi awm a ni tung thak tung thak an han thlang a lak ve nghal mai awm lo kohhran then ka dah chuan bawp an han thluang a eng zat na a an ti an han sawi leh a vawiin hi ka ran khawng a tui an han in leh te Pen hi ka chak thin. Chhuak rawh tih mai ka chak thin. Chutiang lo tuna kan khuangpui an that det det khawp a ma hmel that an tum lo or puar thlan dap an dap tlawng dum tlawng dum tlawng dum an ti a han that let let a tira kan pu hruai ten an vua a khuang nen khan a in awm lutuk a A khuang te pawh leh keyboard hi sain sawn tan pum dun nasa mai. A khuang leh bial anga vaw tu tunah leh hei cher ve ve an thu mahse a ri zai a ri zai mai a computer an hmang emaw tih mai tur hi a tha det det hle khuangah hian kan tang fawm a ni aw revival ropui lutuk thleng tur hi khuangpuina brek vek thei nia chuan khuangpui chu tawngtai pui an ngai lutuk. Vawikhat pawh mi pakhatin hla thlang a khuangpuiin kha chu ka sa peih lo ka hne a ti tlat mai. Ti ngaihna awm der. A hlau viau na keyboardist kan sawi tel teng. Tuna mi hi ka sawi tel na ni lo keyboard ka sawi na ni aw. Keyboard te pawh thiam sawt tuma tet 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 han tih kual hle an kut hlei thil ti ka hne deuh thei kei chu. Tawngtaina nena play hi chu hriat a har a, a hriat lutuk ringawt a mai ni aw. Kan team zingah hian kan keyboard hi senior ber hi hei tunah pawh active tawh lo na a team hi a la nei tu em em. Anin keyboard a tum dawn chuan team hian zanin chu kan zai tui dawn kan ti ngam. Ani chuan tian a hmet ve neuh neuh lo. Ti hian ti hian an hmet an zut phei ti hian. A zut kar laka lam tual a va in bin a, a in bin let leh ti hian an ti a. A keyboard play en ringawt tu khan zu zuar te an lo kal a, addict te an lo kal a, an en an nui vur vur a, an hnaih tial tial an hnaih tial tial a, hla in a man an rawn lam ve a. Lam tuala thlum hak hak mai. E khai. Keyboard hi zingawt pawn thlarau nena revival thlenna tura tawngtana nena beih chuan maw zai a tui nge ngei ringawt. Chutiang zelin chairman pawhin hei nakinah kan haw tawh dawn a chairman hlathlang curfew hi an awm thin. Harhna curfew ka ti mai. Lam boruak that em em lai an han ding a upa senior an han ti a nghet takin i ding ang i lo sang vawi khat phei chu kan thian pawn a ti alawm Christmas kan han sai tui em em laiin kan upa rawn ding a thir chak ai tak tak tih kha i lo sang ka haw tep a ti. Thir chak ai tak tak a nia. Christmas ni thlan chi phawng inthlang kar viau ang em. Rau lo lutuk. I maw fulfill thy ministry. Kan kawng a tla tawh chinah chuan Lalpa Thlarau Thianghlim nen engkim amah hi chu sawi lam zai a ni emaw? Aw, Sunday School pawl lak ni lai thupui hawn tantu kan ni emaw, hnatlang a ni emaw, kan a rawng kan bawhsak Pathian mitlung zai turin fulfill thy ministry hlen rawh. A tawp berah chuan a khawiah tawp a hun tawh tikhan a tawp tawh. A tawp hnuah point khat bawksik hlen rawh. A tawp thleng sawina a ni tawi te chu an tawng. Eng chen a rei nge Lalpa rawng hi bawl kan tum tih lai tak hi sawi nawn leh a ngaiin ka hria. Camp lai khan well begun is half done. A bul tan dik chuan a chan ve zo. Uar deuhin ka sawi camp lut chuan inhriam. Amaherawh chu well begun a bul tan dik aia pawimawh zawk a la awm a, a tawp hlen dik finishing well. Paula pawh hi chuan finishing well a ni lo, Paula chuan lubungin a rawngbawlna a hlen a, finishing strong a pui lutuk a rawngbawlna hlen dan hi aw. A bul tan tha a tawp hlen chhia. Samsona a tira chak vung a lutuk a bul tan a tawp a thlarau kalsan min muker chhuah thlarau a bul tan tisa tawp. Manase an chhe lutukin bul a ṭan, a tawp khar a va mawi si em! Lalui siaiin nalh lutukin bul a ṭan, a tawp khar na erawh chu Pathian pawisawiin phar natna in a thi. Unautu, kemah hei bul kan ṭan ṭha hle em mai, follow up ah bul kan ṭan ṭha hle mai. Thla khat hnuah, thla leh hnuah, thla li hnuah enge kan an dawn ti lai tak mai hi kei chu pawimawh ka ti lutuk. Bul tan that aina tawp len that hi a pawimawh zawk daih a ni. Lalpan a thum a sawm rawh se. Amen. I tawngtai ang u. Hallelujah. Saul eng hmun tha kan kal dawn khan Lalpa ka taksa lam fitness ka thlir a. Inah ka thu ngaih ngaih ka awm mai mai pawh thlanin min bual pup pup a. Chaw bar chan ve awm lek ka bar pawn luak nen luak chhuakin ka hrilh hai e mem engtin nge niang le ka ti ka haw phurh e mem a mawi pawh ka zawng zo lo a ni dang kum dang zawng zawng kan tih ngai loh a tir lam pawh kan rawn kal lo mai nge inthlahrung em em i pawisei hlau tak chuin ka ti a Kohhran committee ten min dawngsawng thiam a ni e ni e min lo tihsak a. Lungawi loh hlau takin tichuan kan inkhalh chho a, hlim em em a min lo dawng sungin Kawrha mipuite pawn tuman ngaihthlak hriawm turin min tawng khum lovin a tawp zanah ropui taka i hming chawimawi awmin a tawp min khar sak ta a nih hi. Rintlak Pathian i va ni em? Beltlang leh au tlak Pathian i va ni em? I hming ropui kan fak e. Naktukah chuan kan inthen leh rih phawt dawn. Lalpa ti ho leh pawh ni dawn ila karah thi tur kan awm teuh hman. Kan lo inkalsan ta ni pawhin intawhkhawm leh na tur chatuan vau kamah khian in mawi tak kan nei avangin lawmthu kan rin a che. Tu mah i sual a tlu chhia a, hrem hmun a na tur re reng a tap leh au awm lo turin kan zavai hian rawngbawl hna hlen thei turin min ti chak thar theuh ang che. I la phal chiau a nih phei chuan hei aia rawngbawlna tha leh zual, i inpuanna nasa leh zual min hmuhtir leh tur pawhin i khawngaihna kan rawn dil bawk a che. Kan Lalpa Isua Krista hmingin kan dil e. Amen. Zaninah hian hla pahnih kan rualna em em in a awm a. Pakhat phei chu kan kalna piang kan hlim hlan hetah vawi khat mah kan sa lo thung a, Lalpan a hmangaihte rama buatsaih chu khawvel kan ah ram ai pawh a nuam zawk chu a awn em in a mite ni tilin min sawm a, engpawh ni se he lah hi kan hauh mai anga khi vanlai phaiah khian camp kan nei a, kan camp luh zanah khan Lalpan camp ah ruang a chhuak dawn tih min hmuh tir a. Hriawm ka ti em em an rui an au ruih ruih mai bawk sia. Pulpit atangin hla ka thlang a, tuifinriat a mi vak vai ten hmar arsi chuan ngai te ka thlang a, kan kemah hian ruang a chhuak dawn e, khatiang buan a siam tawh su ruang a chhuak dawn e ka tia, Lalpan puang turin min ti se ka puang. Zurui ho an lungawi lo a, in vau kan duh lo an tia, in vau in duh leh duh lo ka hre lo, ruang a chhuak dawn ka tia. Kha lah kan sak pawh zan khatna ah ka mittui tla zawih zawih Lalpa ruang chhuak turin rorel mah la i rorel pawh i mite tawngtaina avangin i sut ve fo ka Ninevi meipui pawh i nam kir an nam kir tir che kha ka ti ka dil ngawih ngawih a ruang a chhuak dawn ta lo niin ka hria tawp zan dawn thleng khan ruang a chhuak ta la ka lawm teh reng nen. A tu zing karah keng kan chhuak tur chu mittui tla zawih zawih a kan zai hlawm laiin aw nemin a mite ni tinin min sawm a ram nuam a cheng ve tur cheng ve turin tih lai tak khan pakhat chu tlut a eu aw ra khur ta chawr chawr mai a taksa chetna pangngai a ni lo tih team ten an hre nghal a. Pawn an zawn chhuak nghal a, pawnah pawn a mar a lo awm tawh lo de na mai a. Hman deuh a var lai phei khan kal leh pawn a thlanah ka tlawh leh ngat a, thlanah ka tawngtai ka thing thi a, mittui tla zawih zawih Lalpa hei kan unau chuan lam tualah lam chungin i rama rawn hawng a, ka va awt em kei pawh mah ang hian maw lam lai a takin len a haw ve theih theih ka va chak em ka ti mittui tla zawih zawih ka inhlan thar leh nghal a. He la ka thlan tawi chu ka mithlan a lang veng veng thin a, he khawvel Kanaan ram chu khua in do an buai rup rup reng a, he khawvel Kanaan aia ram tha leh zual van Kanaan Lalpa min buatsaih sak a, tah chuan a mite ni a tin in cheng ve turin min sawm a ni, Hosual simin Lalpa la mi hawi ang u, Zali 98 na kan hau ange, hruaitu kutah hun awm sela.